Lali lalumpui bung li na pathian kong zuala chu amu hil tamai mo anti chewa ma sirei laute a chuan lali chuan a benga han sia abulanui te chu ngoi te u a han ti a an han ngoi wangwanga zualte min ka vem ni a han ti a zuala chuan katuya hal ka u tra o deuh hian a ron ti a lalin tui awa pek chuan a pangalo sa hluah maya tui chu a han ina an mu le don chawa a luak le tawak maya lali chuan a han en kol vela ma se tapa mai eng chuan kumchar pindan chu a en thamang lova bek moi chu alo phei thuaya a thian te po chu an lo kal ve a alo na nek reng emoni le an ron ti nak naka lali chuan na lem love a hritlang deuh thina hei ni thum lai chuan ni to a ma se engma ti hi a thul pui chuang hlei lo kan ngei sak mang hlei lova hei zan in hian namu chaw sin moni le a thale mayang alo ti thuaya a then te chu an phei le tamaya zuala chuan a u kut chu wana ka u ti hian thureng ro o a han ti a u chuan enga mo la ka kai lom zualte a han ti a zuala chuan ka u khonge kanu a han ti le a u chuan soishe oma ti hle a ipuma nga te ina akalanyang alo ho le thuai mayang muhil la idam mayang ati a akasan le tamaya apa po chu zuala thom han nei ta phut chuan a thin rima theng hil tir dewa ma se han tong dam le mai chu tlom ngai deuh ni om tak hian bak deuh hlak hian khonge moi nu po chu le alo ti a lali chuan a chang lem lova zuala hi zong no pang ber changpo ni lovin an u nau zinga a fal bik em maya achunga mi lali chu kumsom ni aya tam ani to a ani la chu kumsom po alani si lova an duat em thina apa po chu aduat tu berber ani soka chumi zan kher zongin a thina rim deuh ema a han vel na deuh mai po ani athawa zuala hnen lam chu awapana zualte i enge na enge i eidu avati hliawa zuala chuan kashilo kapa kalu hi ana dewa avot boka ti pa chuan angoi dewa kapa khunge kanu a han tile a apa chuan ka han kau ti range tap chak lam hoi chuan lali inu chu han kau te khunge mo om le a han ti a lali chu athawa a hmui chu a hung sona a han kal dona bek moi chuan keima kan kalange khonge a om alo ti vara lali chuan nilove keima ka kal do ne a om na ishilawang ati a kongkalam chu apana anin riak te hau chuan khoya fakal nge mo an tom ni le nui chung hian an lo ti a moi chuan enga nge mo ka hriat lawang ni thim deuania min lo nga lo chuan i tlubak mai tur nia lali min lo ngak ro kha mai kan chi e inu omna chu ka hria alom irin na zonga om hlei lovange ka hmu alom thani te khon var han ho to kein inu ka kawange a han ti pa chuan lali chu sum huna chuan a pha a mai cher chu a thina an chhuak ta a thui lo te chu an kal dun dona enge an soyang moi chu angoi te hlawa nidang ang rengin chu nu la biak chu ol samati talo lali chuan nidang ang lo ati dewani yang chu a han mit sira moi chuan lo en kiau maya amitala le thuaya chumi zana moi che dan chu adang lam ati le a anin chen don chuan moi chuan lali a han ti a lali chuan nge ni ta ati a nui chung deuh hian a hoi thuaya moi chuan nui ve na a mela ti tak mel om chu lali chuan a hmu thuaya eng tak soyang mo ati lai chuan i chapem ni a han ti sapa lali chuan a in thup tum na zong zong chu a so talo ti a hria a tong tam lo chuan moi chu ava ena an mel ve ve a chuan tongka a soi thiam rual lo chu anin hmu sak ve ve ta a lali chuan moi mela chuan ama ngei sakna ama khongai na atana hlau thon na le nidang anga ala hmu ngai lo mangai na eng tipo a chanpui pai na mel chu avoi khat en zoka chuan rin hil rual lovina mu a moi a po chuan lali lo hoi zok mela chuan a fiam thu mela an hu fo thin ang ni to lo
mang ang hmel thin lung thuk tak thlenga mang anga chanpui ngai em hmel a han hmu chuan thi thiam vekin a inhria a chumi hun minute chan ve lek chung chuan thu tam tak po a soi thiam theilo chu an lo in hre ton ta a lali chuan har sa ti fe hian chhana han tuma ma se moi chuan ka hria lali ka hre thiam veke a ti sok soka an kal sang ta a ma se an ril ru chu adang lam zo vekin an in hria a lali chuan moya a chuan chan tu chak tak le rin tak mui in hria a moya po chuan lali mela chuan a chanpui hnial lo le a thin lung thung ber hriat pui tu chu hmu in in hre boka chumi ta thian dun te in kom ngeya in kop chu thin chuan tun ma kum som ni aya tamma chunga an la hriat ngai lo chu chumi zan mang an thlak hun rei lo te a chuan an threta ni chu zuala surin ain anata zok ma a chumi zan po chuan amu tha thei mang lova a khosik chuan re ti po anei chuang ta mang lova atu ka chuan lali chuan thing chu a phur san ngei taka taya po chuan nula te arim san ngei taka anu chuan a khum chu a kal san lo ni leng ani mai e apa po awak chuak bi khek lo lali han chuak bak thin po chuan a lo ho chuan a tho hara cho te po tlem tal chu a han ei thei aringa ma se har chuan ti anei thei mang lo thosat na te khosik dam doi te po a ang chu an han pe thina ma se a tho te chu a sa thei mang lova khwa chu a lo tlaya zan a lo ni a anin riak lo chuak te chuan engtin nge zola chu a om cho te a em an ron tinak naka ani po chu an leng chuak le a taya po chu a leng chuak a lali po chuan a hmui chu a han hung na a kai man mang lo alu ti hu te tui in tir te chola achang le alwaka no pangte ma ni sila ati boy hle maya moi chu leng chuak ve lova a thei angin chanpuya a thei angin ti hlimatum boka chumi zan chuan bong nu te tlem le bu hop tlem chu a eya leng te chu an lo ho a zan a lo reita a tapchaka an inria tlangwal thu te po chu an mutlu bar hloma zola tle mina han ngoi dewa moya chuan amuhil theita ani hi a thale mayang a handi a lali tuilum tur vakal chuan mana zumu to u a handi a atul chuan kanron kai tho mai tur chewalom zumu to u liana aron ti a an han tang der ve de na a in mut thei mang lo chuan min kai tho mayang cheu ti chung chuan mutna chu an siam ta sap sapa lalinu chuan moya nang po zukmu ve to iha om vei nen a hanti a moya chuan nui deuh chung le fiam thu fe hian ole kan mu nge min ti win du ril ruk deuh chuan min han thir zot ula ni mai ati a apuan tho a phela a bok wanga a thian ti hau chu an mu hil ta thuaya an hnar bor hloma reilo te a chuan zola chu lo har le a aluak le ta a moya chu lo thu chuak thuaya enga tinge moni le a han mu ve thei don to emotia aron ti chat chata lali chu aril ru a lung ngai lutuk na kha enga motia a kian de hleka wangin a dan ngai po a ang le ta dewa atui bun tu kalpa chuan nui chung hian thir tho po zungai lo chia le a hanti a moya chuan nui chung vek hian kalati chadu lo ni hi kati chadu tak tak chuan ka tho thlengin min thir pe ngut na mo alo ti thuaya chumi zan chuan an mu hlek lova chumi zan changpo chu ani ta lova chu tiang chu ani ta zak zak reng maya a rei tak dewa china chuan thinum te poin nan lo hreta a an lo leng khom che china thani phei chuan aron flavor pui reng renga ria pui tu te po anom hle na chungin flavor tak tak chu thani le moya chu an ni chung ti lo chu an ni thin chumi anat zual a chin kar khatlaya chuan a taksa te chu alo chawin a chhle to maya a pangte po asa to manglova a bol te po chu azal devin an shia a amu hle theida devani e anti a an lom ta deuh hleka ma se han mut san thei tur zongala ni lo chumi zan lai pel to ma chuan lali chuan moi hne na chuan mu ve to ro u heti zongin in halu to kange chuna imo si lo
zana imeng tlang ve zia mai alo ti a an pa po chuan ani take muro u alo ti ve boka moya ero chuan muda hnekin aria na interi ruha em chu ti zan sak deuh na zongin rem chan na chuan fiam thu atum sham shama lali abula ding chu ena thalo iti le mudei la ti nia kei chu ngasang chalpa ang sha kala ni asin rok chi chuan a han ti thar thara thani chuan ngasang chalpa chu engtin nge om po ishaim ni amudalo chuak be biao mai the sin noi chung hian alo ti thuaya moya chuan enge kan shiat lawang le ngasang chalpa te chu mit khap lovin an meng kar mai nia tifu inti om deuh hian a han ti ve chara thani chuan e chu imiti khap na nge I khap te hi alo nia nge a han ti a nula pahnih te chu an nui vak vaka an nu po chuan nui chung hian a ngasang chalpa ber kher chu alo ti ve chura an pa chuan nui deuh reng chung hian nula te chu a ena khai vak a cheu a han ti a ati lai chuan a hlo ang nge chuan zuala chu alo hara a let thaka a han minga a min ngai manglo awangin anu chu alom dewa zualte engei du alo ti thuaya zuala chuan anu chu ena apa chu han en le a chiang manglo hian zona harsa khovel mi zong te sha chak chu a han zota a kapa thi ila engtin nge ka omang le a han ti a apa chu a mela dur khapa e zualte thi thuan soi ngai love idam le don to alom ati a ma se chu no pang thu soi chuan a thina thong zok maya ngai to lo a ngai to tira zona chu a mai ru chinga a han le tapa alo ming chuak le a kapa thi ila wana ka kalangim le athi le a chupa chuan a shiat phak lo a ngai to du ngai lo zona chu chan lo thei lovin chu no pang thlaphang chuan a han zot le ta a ngai na reng a shelo maya a chan pui ngai mel chu moya khumbula ding reng chuan a hmu a han chan pui thuaya zuala hne na chuan kale zuala wana chuan kan kal vek dona lom mania kan thu bon khai la shereng lom ni pathianin khovel mangai em a ti thu kha ma se enga nge chung thu te chu isoi idam le don to alom tlangwali le sia a han ti a ma se chu no pang chaw tak chuan dam le thu chu shelo ni om takin an thu bon chu ring manglo hian a han soi sepa a re chiap maya zuala chu alo min le a apa mang ang le ri ru boy tak chu an en le trok kapa wana ilo kal ve angem ati a chupa ari ruwa atun paswal na zong ngai to muk chuan chu zo na ama po a in zo ngai lo chu a chang thelo le lama hoya a maya hupa amit tui atla zoi soi meya chu mi tum chuan moya po in chan ngai na a shebek lo an vai chuan an ngoi thapa ma se to ma chuan kho an hu mang lo an mit tui awangin zuala chuan a ngai na shelavin anu chu an ena a u te chu an en le a tu ma in an chan si lo awangin a mai mit chinga a zo na in a pa le a chung te a u te ru a khoi dan chu shehlek lo chuan ana tuar chu a le pui le ta tap maya ma se a thu zo chuan a pa thu soi thiam le pathian thu shi tak te po in an thlen phak to lo chu a thlenga a thleng chang po ni lovin a ti dang lam ta vekani chu mi zana tang chuan an pa chu anun dan hluya chuan a kir le to ngai lo zuala chu a ko thalo nimin pe lama in tran to kha alo zual ta a luak boka a e boka a e ka chuan thi te hi a tel ta zau zawa chu mi nu ni li le zan li chu engma shilawin a let der maya a chung te le an thenum khoveng an thian tha te chuan meidong le thlaphang takin an thlir renga chu mi a chin zan li na khovar chu no pang chuan tharau khovela an zirtir tun hmangai tura a zirtir thin lali suan hne na chuan a hmangta a chung te le a thian te an thenum khoveng te tra hla thiam taka cham te po chuan lalipa trak ve thei si lo
ngoi ringa mit tui tla zoi zoi a thu lung chiat na chu an khum bik lo a lung chiat na zong zong chu a fapa naupang te a thun hnung berin a rawn hriat chuah tir a sual rit phurh chuan a delh rit zual em em in a in hria a in ngaih tuah a a sual zia zong zong te chu a ngaih tuah chhuak a a fapa thita chunga a thil tih zong zong te chu a ngaih tuah chhuak a a ril ru a ti hri awm em em mai a tumah hrilh lo mahse a hmelah chuan a lang chhuak thei a a len puitu nula leh tlangval te thlasak mawlh chu ngaih thlak nuam a ti em em mai a a thlan awm ni chawlh ni chuan zual a pawl pui naupang te chuan an hotu te nen an rawn len pui a chu chuan an lung a ti chi em em mai a an ruat sa ang hla te an sa a labu number zali sawmhnih pasarih na van engah khian naupang te tan thian tha pakhat a awm tih hla kha an sa a an sak chhung zawng chuan lalipa chu a lo tah hlavin a in su hram hram a a mit tui chu a luang zawih zawih mai a an han sak zawh chuan an hotu pa a reng a thanipa chu lehkhabu chhiara tawngtai turin a rawn ding a chu van eng kan van in kan la leh suah naupang te thian hnenah chuan zual a chuan min lo kal san ta sawi zel a tumna a sawi zel thei talawa lalipa chu a lo zuang thava tapa mai hup chung hian o naute u kalung in vati chhete lul em kalo va sual em in lalpa in thian zual a thian hnenah chuan awm ve min va duh tir te lul em ka sawi thei lo tuna chinah chuan ka ring ve to ang sawi hlei thei lo chung hian a rawn ti a naupang te chuan a ngaihna hrimang lo tak hian an kun ngiai a lali chu a lawm wang nge a lung chhiat wang a tap zawih zawih bawk a an nu chu kawmchar a tap a thanipa chu tiang reng reng be sei ngam ngai lo a thianpa a kawm thlang pa tana tawngtai fo thin chuan a mit tui te chu a zah pui lo lalipa a han in puan zawh chuan trak chungin pathian fakin ropui takin a thin lunga khat chu pathian hmaah tawngtain a leih bawta a chu in chhete a naupang ho in khawm chu biak in ropui berami te ang ai pawh in a ropui ani chu mizan in khawm bang lo haw tap chhaka thu te chuan engemawni hi an sawi nak nak a an nu chuan a lo hre thawi dewa engamaw in sawi ni mana a han ti a mana chuan rozi ka leh zami an in ngai a kawhhran in khawm zan ami an thlem lutuk awangin zan ina an hnawt chhuak kan ti a lawm a han ti a chu lung ngaihna in chhung ami zawng zawng chuan an hria a nula pakhat leh tlangval pakhat chu an thaw sang sang a chu chuan an in ngaih tumna chu a thai bo ta vek a chu lung ngaihna hunah chuan lalipa chuan a pian tharna changlo pawh thil hlu tam tak a char a pakhat chu biak mawi a ani zual a nat chhung khan a hlut zia te a fel zia te chu a hmu chuak em em a sum nei lovin hmeithai fa ni mahse sum ai a hlu tam tak amaah chuan hmu chuakin a in hria a duh em em mai a chu wang chuan chu mi hnu kum khat deuh thaw a biak ina han kal te chuan lehkha in tar biak mawi leh lalawm pui te hian January ni sawm panga lamah khian in nei an tum tih zia kan hmuh chuan ma kan ti lem lo chuti chuan pathian thubu a pathian in rul setana vi thlem sualtu hnenah nang leh hmeichhia hi ka in do tir rang cheua i thlah te leh a thlah te pawh ka in do tir bawk anga nangin a ke artui i ti thitling anga chumi chuan ilu a ti thitlingang a lo ti tu ang khan setanan ro a rel na tawh chuan a do hmeichhia te chan hi a hre awmin a chaw em em fawa mahse Krista chanchin tha hian an bawi tan na chu a tan tir tu hneh hmasa in a rawn chhuah tir zel thin ani